lalpan ompuin thamuan theu choro se aza nge na chuni angin entir sela malsom choro se huntra min pe kawangin lalpa chofakin omle ro se pathian thu thiang hlim ilo chiarang marka bunga chang somni le pakata tangin somni le pasari thleng ilo chiarang tin iswa chu longa ra le lama alo kal le chuan mi puitam tak a hena an local khoma tin ani chu dil kama oma tin in khom na in how tu te zinga mi pakhat a ming zaira chu alo kala iswa mu ve le akebula abokopa ka fanu no pangte athilek leka alo hara alo dam thainan local la achunga ikut ngaturin ka nge na che ti in angen chiama ti chuan iswa chu anena avakala tin mi puitam takin anzuya anne huai huaya tin meiche pakhat kumsom le kumni thipu tin adam lava doctor tam tak laka anasa takin atwar to a anei zong zong po dekral zo to a thanne manne kin alo zwal zok ma chu mi chuan iswa chanchin thu te chu alo sia ahnunga mi puizinga chuan alo kala apuan chu adeka lalpan athu te atharin malsom ro se voini pathian thu kan ngi thlak turtan zaira fanule me chethipu ti dam anianga ole me chethipu chungchang ro hi chu kan shelar rin ka sia zaira chanchin voini a hianin nga tle min han nge to lok atan ka duwa zaira hi miro pui tak mai ani sunakok hautu hial ani a en kol tu mai ni lovin a hautu ani chu wang chuanin kaushan lama kan chut po in alu ber achung bermi ani a leilam dana tanga raurel tu te atanga kan chut po in miro pui tak mina anza tham ani ole ani na lam chu khatilam kha song kha halo ni sela FCC bungthum chang somni a hian kan hua ti chuan ke ma ania thok thin thilti theina angzelin kan dil le kan ngei to zong zong ai na sajok ti thei tu hena ngei chuan atia tir ko pole hiam kan ngei to ana chu kan omna khuwa tu na kan omme theu na mun atang po hianin hlat tak a thleng thin kan in chu nge tang kan ngei to ana chu achang chuanin tui pui ral hla tak tak a thleng thina lelama a thlok kol thin ani bia in chunga kan om nge lai po in kan taksa chu bia in a omma sela kan ngei to ana chu hla tak tak mai a thleng fo thin ani chu tiang chuan kan ngei to ana hi a chakhle mai nima sela tir ko pola hiam chu tianga kan ngei to ana ai ma in pathian thu hi a chak zo ka ne thei ani lo ani atiani ma se chu ain pathian thu chuan thil ati thei zo kani mihring ngei to ana chu a chakhle a lelama akal kwal zung zung ma selangin pathian thu chuan chu ai man a chaka thil ati thei zo kani zaira hi sunakok hotu ania sunakok hotu chu an lal hle meya an kalna mun na po hian mi ten an lo kian thin ani chuti ang khopa an mi za tham chuan nikhat chu afanu alo dam lo ta a anu na beidong ta ni ti chuan isu hian mi tam takati dam ani ti kha mu a asya a lali so nung an zui vut vudani ti kha sia ma sela enga ma angai lo ni heti hun la hian isu hi alar hle me dam lo tam takin dam na an changa ahnung an zuya mithi te po kai thawa mitam tak chuan te dam tu ani ti an sia an be seilain then khate ro chuan an lo deu so an lo ngei emin an lo ho ema ram huai ang hial te po khanin an lo soi cheve bokani ti chuan zaira chuan afanu thilek lek ka alo dam lo chuan iswa chu mo ta ni iswa ma chuan a thingti a iswa hena chuan khongai adil ta ka fanu adam lo khongai in lo kalla alu chunga ikut ngatla adamang tin zaira chuan iswa ma iswa chu
avapan ta a zaira hi ti hun la hianin adin hun atangin lal isua kha chuti anga avapana isua ma a akona ni chuan a hna po ban ngal tur ni a chan chu isua chu thingrem sem fapa ni nazaret khua piang ni ti in anu le pa pon tha chiang em meya an dawin isua kha enga ma an ngai lo ni chuti laya ani sunakok hau tu lu ber pakhat ina lal isua ma a avakon chu an hole don ni ti kha shereng ani nima sela chu shereng ma selangin afanu tidam tu ta na khan leilam doctor ta in lal isua kha abai sei tatlat mai ni chu wang chuan ni khat chu lal isua chu tan puina dilin kana chu ani angin ni selamin amin ban poina poilo ka fanu dam don phot chuan ti in anun zong chu lal isua ne na chuan a in petani ole heti hun la hianin Josephus antia ani hi Christian po anilo zudat Israel rama le Middle East a chuanin ama hi historian mi ani awangin a chanchin hepa le khazia hi chial lo chuanin om theilawa college a hianin busom ni le pakwalai mei aziaka bucha tak maya chuanin lal iswa chanchin hi aziak telani ta chuan entin nge iswa chanchin azia ti chuanin iswa khovela alen lai chuan dam lo tam takin anzuya antidama mithi te kai thawa tin lal iswa chanchin kha alo zia ka chu wang chuan ring lo mi kan ti ho te sa khodang be mi ho po hianim Middle East le Israel ram om reng chuanim lal iswa kha thil ti theina anei ni ti hi an shevek mai ni engwange ti chuain Josephus anti hianim le khabua college zirlaya hian lekha tam tak ziak tu ania he a lekha hi chia lo thai lo ania mi zong in college kal to reng chuan an chiara an sha thini ni chu wangin sa khodang be ho po hianin isua kha thil mak tam tak ati theini ti kha an sia ama ro chu an ring lem lo ni ole ta hian kan muwa zaira chuan lal isua chu a ina avakawa chutia kongan kalmek lai chuan me che pakhat kumsom pani le kumni lai me thipu dam lo chu doctor tam taklaka anasa takin atwar to a anei zong po sengin anei zong tekralin alawin enkol to a ma se daman hekin azwal zok zama atiani chumi chuan iswa chanchin chu alo ria anunga mi puitam takin anzui kara chuanin alo vokal vetani ta chuan apuan ka dekanga kadam mei yang ti be seina nen chuanin iswa chu avazui veta a apuan chu po dek ila ti damin ko mang ti kha ring tatlat me ta chuanin mi in min ten don ni ti kha shereng ani ni ma sela mi soisel tur po ngai to alwa atur ni chuan min deng ni po in katwar me yang tim anun zong in lal iswa chu apan vetani engkluk nge a shom don heti hun lai hian meichia chorkar khat lek meichia na thi kan nei po in a shoma ani ero chu kum som le pani lai mei thipu tin oma atan chuan damin om zia nei lawani Leviticus ate kan thira ni chuanin zuda ho dana chuanin an thi nei chung chuan room thima an oma an chung te bula pon om lawa e rong pon bol lawa mun khata room pa khata an khung reng thidani chu kholaya akala mi dan mu an sia ni chuanin lunga den tur ti hial ani chuti ang khop chuan mausia da la phei chuanin mei chethi pu chu an lo ten em meya lunga den thei ani mitam takin iswa chu anron nge wang chuanin mitam takara chuan chu thiput kumsom pani nu te chu lai mei thipu tor to chu local ta iswa puan chu adaya isuan tun nge midakatia zirtir hote chu annoya sata mitam takin annek loi che lom antia
ka thil ti theina achuak atini chu tiang chuan lal Isua chu ama du tak takapan tu te chu mi a hnar ve ngai lova a hretlat thina chu tiang a du riru zong zong ama pan tu te chu englai ma in angei tha ngai lova tran puya du thin Isua chu mi mang ang tele adu tak tak te lam hoi thin mi tran pui thin tu ani ke ni heleya mishing te ro chuanim an ma ni tran pui let thei tu remo ani lo po in tangkai let le thei tur lo hi chu tran pui then kha chuan an du meu thin lo nu pakhat mei thai oma chu mei thai chuan afa patana a school fee pek tur pakhat ma anei lova due date la chu a thleng te to sia amang ang em meya a thenom khoveng te le a mel sia deuh te hne na amirin deuh te hne na sumpuk tur na dil thina nima sela ani chuan an lo nei lo te zel meya ni kha chu mi pakhat ne rin to ka mi hosa an venga mi hosa tak pakhat nen kari kapu kan in to ka van lom em atia alom te reng nem hei ka fa a school fee tur ka nei to lova min poisa min puk tir thayang em midang kadil thina an arem chang si lawati in alom te reng nen ani la chuanin ka nei lo lo ti tatlat mai ni chu tiang chuanin an ma ani an pelet le thayang ti an rin lo hi chuan mi te tan pui an du thin lova nima salangin sum tam tak po mi an be sei ni chuan an pelet le an mule don ni ti an sia ta an hne na be sei le tur an nei chin te hne na ro chuan asing tel noi tir tel te po an puk tir thei thine ni chu tiang chuanin he khovel mi te chuan an ma ni tan pui let theile tu te lo hi chu an pui du thin lo ni then khat chu tiang chuan he nu po hi mang ang tak mai na oma nima se chu tiang mang ang tak ka om chuan he khovela chuan tu ma rin chan tur ka nei ta lo mi ho sa le mi tha mi tlom ngai tak la mingil nei tak emo ka ti te po hian he ka fa school fee pek na turata na poisa cheng za lek po tu mai min puk tir du talawani ti in ni khachu amang anga be dong te em meya ta chuan di takla kin chong he ni tong trai ta chuan mi pakhat a local nal nala kongka chu aron kik ta chuan in enge ni ati chuan in hei te hi lo ei ve ro ti im cheng sakhat tran puina adil chu cheng zanga an ron petani ta chuan alom te em meya pathian he na chuan o pathian hi ne na in ngat lawin mishinga ka lo in ngatan ni mo ti ani chu tiang chuan voi chuna hian mitam tak chuan an mu le lo te chunga chuan thil tha hi an ti du lo nima selangin voi ni han ring tu te hian kan zir tur zok chu mi mang ang te kan tran pui hian engkim min pe thei tu mal som na chiar sen lo min pe tu khan min pelet thei ni ti hi voin chun a hian kan shat hi apoi mo hle mei ring tu tam tak te chuan an mu let le lo tur te hne na chuan a thlo na kan pek thei chau hi a pek mei tur ani an ti ani chu tiang chuan im nima selangin he khovel mi te chuan chu ti angril ru puthin ma se lal I so ero chu mi mang ang te mi har sa te tran pui hi englai po in chu thil tu mani thian ani Hebrai bung som pakhat chang ru kai lo chiarang rin na lo chuan pathian lom zong mi ni rual ani lo rin na nen chuan pathian alom thin ti kan sia tu ni ole rin nen lo chuan in pathian nen a in ton tak tak thei lo ani chu kong chu ti anga I so le zaira chu kal kong an kal mek lai chuan mi pakhat alo tlan ta a ifa thito ti in aron thilta a ti chuan a then kha chuan im enga ti nge ifanu chu a thito sia enga ti nge I so chu ila ti boi cheu mei ti in an soita a I so chuan an thu soi chu a beng khon lova zaira chu hlau su ring mei ro atita ni zaira po khanin afanu chu alu chunga kutang hatanga adam mei yang ti aring ani nima se alo thi chuan a be dong hle mei zaira in chu an va thleng ta a an lo boy an lo tap ta noi meya ti chuan zaira te chu an in an thlen ve le chuan in lal I so chuan a chunga tap ho zong te chu pona mi pui te chu a chwa tir ta a anung zui te nen chuan in I so chu no te chu pin dana chuan in
iswa chuanin nute thoro atia zaira chuanin angei dan chuan iron kalanga ikut inghatanga adam mei yang ati mek line alo thita si a abei dong hle ni nima selangin mithi to chu han kai thaw mu chuan engkluk nge zaira kha hlim don ni voini hian lali suan he khovela hian kan bei dona har san khur chi sang kan lo ton hi a mel kan mu na turatan te pathian thil ti theimak zia kan shet theina turatan a ro pui pon chu na turatan ni thini ni zaira khanin lali suwa kha afanu chunga kun ngatin tong traya dam mei tura abe seilan alo thita kha be dong hle ni nima selangin adam lai kun ngata tong trai mei ni lawa alo thia abe don alo be dona mit pui tam takte pona be dong takan lo omme ka pathian thil ti theimak an mu kha lalpa ro puina tur zo ka lo ni voin chun he kan chunga thil kheng te hi achang zonim kan be he lo dong man thin ni ma se da pathian ro puina tur tan le pathian in lal na chan na tur tan a thil ti mak zia mi te an mu theina tur tan alo ni zok thin ni pathian mal som na hi wana tanga tla ani lawa pathian chu kan rin danin athok lawa atho dan ro chu adang zok thini ni zaira chon arin dan angin iswa khan atilawa pathian thil ti dan chu adang zok de ani pathianin mi mal somna ape ka tangin min pe ka du ve thin kan suang to ban lo thlengin kan ngei to dan lawin thil alo thleng thina kan ti theile kan be sei aya thazokin ani chuan thila ti theini ta hian kan hmu keima ni thok thin thil ti theina ang zelin kan di le kan ngei to ana zong aya na sa zok te thei tu hne na nge chuan kan pan zok tur ni ti hi ta hian tir ko polan alo soini ole kum som pani thiput me chet thiput kha abe donga he khovela chuan doctor ten pana pakhat ma be sei torom to lo zaira po khanin lali suwa chu abe dong na alo thi chuan abe sei na bo vekani ne ma sela ngei tua chung zong chu ngei tua lawin afanuta na lali suwa azonga a in huam na chuanin afanu na lo dama ani po nun alo ne ya mitam takin dam na an lo changa mitam takin lal iswa khriza thil ti thei zale athil makti zale apathian na kha an lo mutani then khachuan athi to eng ti nge iswa kha in lati boy cheu meini antia dam lo ti dam thayani ti chu an ria nima sela ani kha pathian ni amithi po kai thau thei ni ti kha mitam takin an lo shelawin le an ring chuang lo ni ole chuti ang chuanin voin chuna hianin ama azog in ngat thin ila he lei mishinga te chuan kan in nga chuan kan be dong thina min tan pui tur kan be seiten min mangai ve tur kan be seite kan an chunga kan thei ang to kin kan that na te kan thei ang to kin an ta na that kan chu ave mo kan ti ten kan chunga mangai na min pek let lo hian kan lo be dong man thina ni ma sela leilam en lavin lalpa zo kan enanga lalpa engkim ti thei zo kota kan in nga chuan chung zong su ke ni ngei to phak ai tha zo kin lalpan ati thei ni athu te atharin malmi som sak thero se amen